Kan mla duhawm tak Pu Vanlalhlana thusawiina hun i lo siam sak ang le. Pu Chairman leh Lungrulpui duh tak te u, in zavaiin chibai ka buk cheu a, hei kum thar kan lo chuangkai leh ta a, kum thar chibai te pawh ti dil ti ila a tlai lutuk awm lo ah ngai ang. Sorkar thar a piang ta a, chu sorkar thar chu mipui sorkar a ni. Chu sorkar sorkar thar chuan kalphung thara mipui kaihhruai a tum a, kan Chief Minister chu Pu Lalduama a ni a. Mipuiten he sorkarah hian thil ropui tak an beisei a ni. Kum tam tak kum samnga dawn sorkar pahnih sorkar party pahnihna siam kan hrawn tawh a, chung chu mipui hmasawnna tui hal tak tak te a ti tui hal zual a, tui hal rehna an hmu lo a ni. Chumi nia vang chuan ram tana thil tha beiseiin zpm sorkar Pu Lalduhawma Chief Minister niin a lo piang ta a ni. Zpm kan nia kan vaiin amaherawh chu zpm ringawt kha he sorkar siam tur hian a tawk lo a. Inthlan hnua chiang taka ka hmuh chu he sorkar zpm sorkar tia kan han hriat hi mipui sorkar dik tak a ni. Zpm ringawt hi sorkar siam turin kan tam tawk miah lo. Chuvangin inthlan zawh hnuah te bank kan chhia. Result puan hnuah te, result puan hma te pawhin inthlan tawh hnuah chhiatni thatni te kan kal a, thingtlang mi te kan kawm a, ka hmuh chhuah chu zpm in zpm candidate ka vote ang chiah hian Congress a mi te, mnf a mi te pawh hian zpm ah vote an thlak a ni tih hi ka hmu chiang em em a ni. Congress Unit President te, mnf Unit Vice President te, Local Council Member te ang ho pawh hianin beiseina sang tak neiin zpm candidate hi an lo vote reng mai. Amaherawh chu party ah inlet a zpm ah fipea hming va zia tir kha chu an duh miah lo. A inlet tia han puan vel kha an duh lo. Kum 30, kum 40 Congress an lo ni tawh. Pu Laldenga lo chhuah atangin mnf an lo ni tawh. Inlet kawi inlet kawi turah an inngai lo. Mahse a vote erawh chuan vote a ni. Chung vanga he sorkar hi piang a ni a. Chuvangin zpm chauh ni lovin kalphung thar neitu mipui sorkar kan tih mipui sorkar tak tak a ni tih hi ka zu chian phah em em mai a. Chung chu tun hmain ka hre chuang lo kei pawn kan boruak a kal deuh tih chu kan hria a, amaherawh chu kan han chak dan em em a kha party dang vote hi kan hmu hnem hle a ni. Party dang hian anmahni party ah Beiseina an nei tawh lo. Congress a beiseina nei tawh lo te, mnf a beiseina nei tawh lo te khan zpm sorkar a beisei neiin zpm sorkar hi mipui sorkar hi an pian tir a ni tih kha a hmasain kan sawi duh a. Chu chu tuna sorkar dihphung hi a ni. Tin, chutiang taka party dang atang pawha an rawn vote tlin an nih avangin mipui beisei pawh hi a sang em em mai a ni. Min beisei hi a sang khawp mai. Kan tlin lo ang tih pawh hlawm khawp a ni. Amaherawhchu chu Pathian zarah ram tana tha thei tur ang berin mahni hmingchhiat leh Hmingchhiat pawi ti lovin ram kan kaihruai dawn a ni. Huai takin dik nia kan hriat leh tha nia kan hriatah chuan kan kal tlang ang. Kan kal tlang pawp pawp ang. Kan ram hian Mizo mipuite hian hruaitu tha kan mamawh a. Decision siam ngam mipui ngaihdan la mai ni lovin ngaihdan neia ram kaihruai tur leader kan nei a, a thlamuan thlak. Kan performance hi mipuiin ngun takin min en a, kan tawngkam chhuak te pawh an zir, an chhinchhiah. Chuvangin kan fimkhur a tul leh zual viau a ni. Lunglei, Aizawl dawttu second capital ah hian lo kal thuai ka duh a. Nichina kan ngaihthlak ang khan kawng chungchangah Aizawl, Thenzawl, Lunglei road hi Mizorama kawng pawimawh a ni. Kan lifeline bawk a ni hei pawh hi. Chuvangin kum thar veleh te pawh khan lo kal kan rilruk a, amaherawh chu in mla te hian fakawm ka tia, kan tel loin lunglei kal kan rem ti lo, kan awm hunah an ti tlat mai a, chuvangin ka duh ang a hmain ka lo kal thei lo a, an training te an zin te khan an nghak te te a, remchang hmasa kan an tia, tichuan vawiinah tluang takin kan lo thleng a. Kawng te pawh a nih phung ka rawn hre chiang in ka hria a, PWD ho in an labour kawr ang deuh hi mi an hak tir a, a hnungah minister PWD tih an ziak bawk a, chung te chu labour bulah te kan rawn ri phei lawp lawp a, kawng nih phung kan hria a, Alkatra a dik em, kawng chhah lam zawng a dik em? A a hlai lampang zawng te a dik em tih te measurement ten kan rawn pawt dalh dalh a, tiang chuan ram kan siam tha dawn a ni. Minister in khatianga hmuna a en peih a nih chuan englai pawhin en thei a nih chuvangin an fimkhur ang tih ka beisei a, Aizawl ah te pawh chutiang chuan kan practice a. Mizoram ah kawng kan nei tha mek, kan neih that sa chei hnum a ngai, a chhiah thawm that zel a ngai. Tuna Thenzawl atanga Lunglei road hi iuluk taka scientific taka zir a ngai. Aizawl atanga Thenzawl a that viau a, Thenzawl atanga Lunglei a tha lo deuh hi a dik lo. Chuvangin a chhan dik tak te kan zawng anga siam that kan tum ang. Kan party tha takin kan kal a, constitution kan nei a. Tun nilai niah hian Executive Committee kan nei dawn a, chutah chuan Assembly kan neih hun tur te, hruaitu kan thlan hun tur te an ruat fel ang a. Party la inthlang ve lo kan nia, inthlan hi eng atin emaw ni kan hreh deuh tek mai a, kan party President te, Valupa Council ten min la ruat sak a, amaherawh chu dan kan nei a, President nih chak te pawh an awm thei a, President tan a awh te pawh kan nei thei a, chuvangin inthlan hi kan afford lai tak a ni mai awm ang e, sorkarna ngel nghet tak kan nei a, engti kawng maiin sorkarna nghen nghawng tur, nghawng chhe tur, a chhe zawnga kal tur a awm lo a, chuvangin free and fair election te chu Kan tlin lai tak, kan party boruak pawhin a a rem lai tak a ni awm ang e tih te ngaihtuahna nei an awm a. Eng pawh ni se General Assembly te tluang takin kan nei ang a, chungah chuan kan hotu thar tur te kan ruat turah te pawh ngai ila a tha awm e. Sorkar kalphungah chuan a hma kan duh loh em em a chu restricted tender lo a, restricted tender a hna pek. Open tender awm lo a, restricted tender a hna pek te kha a tam lutuk a, khang te kha kan duh lo thin a ni. Chuvangin a tam thei ang ber tender kan chhuang a, tinchuan mipui leh tunhma contractor ten hna an thawh theih thin anga kha insiam that leh te pawh kan han tum dawn a ni. Saski scheme a awm a, hei hi tam tak zawna ka dawng a. A chhe a hrilh pawh kan inhrilh ngun viau a, nangni pawh in rilru in helh kamin in zawhna ruk te pawh a nih te pawh kan ring deuh a, heti zawng hian sawi ta ila. Hman kumah Congress sorkar a tlak khan a tlak hma deuhin Congress khan na men loin contract an inpe a, tender lo khan restricted tender ten hna an siam a, an chhang a. Party induhsakna u chuau takin hna tam tak a zatel kha an inpe a ni. Mnf an lo sorkar a, an cancel vek a. Congress ang bawka rilru chhia an ni kan tia mipuiin kan dem em em a ni kha. Tunah pawh hian mnf in an sorkar tlak dawn khan Saski scheme ah tam tak contract kha an lo inpe a ni. An hmanhmawh lutuk a, an dai pilh phing phung a, technical a han en pawhin thil dik lo tam tak kha hmuh a ni. Amaherawhchu chu security deposit te an lo deposit ve a, aw then chu work order te an lo hum tawh a, khatiang khan an lo inbuatsahin hman lo la a, contractor te, eligible contractor te an hmang a, tiang khan an ti a ni. Mihring duh danah chuan kan party te thawh hotute thawhah kan inkhawp. Amaherawhchu Council of Minister meeting ah tha takin kan sawi a. Congress ina an tih ang te, mnf tena an tih ang hi ti tur kan ni ve lo e. Amaherawhchu hetia hna lo thawk laklawh tawh leh work order an lo process tawh laklawh, security deposit te lo ti tawh hi chu tiang kal tlang mai se. Amaherawhchu second installment te lo la kal leh dawn a, chungah chuan kan party hotuten an thawh tur a bang miah lo ang tih kha kan hotute decision a nia. Chuan Saski a kha tuna a kal hmasa hi chuanin kan hotuten thawh tur kan duh angin kan hmu lo a ni maithei. Amar chu lo kal leh thawi tur a awm tih kha lo hria ula. Tawng mei nei tak tak leh tawng el te el sen deuh te pawhin an tih chin a awm ang. Zpm sorkar hnuai hnathawk an nih miau avangin chung chu ngaihthlak hreawm deuh te pawh a awm thei a, lo dawh hram hram ula kan hotuten in thawh tur ang chu a awm ang, kan hotuten an ngaihtuah ang tih kha lo hria ula a thain ka ring a. Tin. Sawi tur tam tak a awm a, sawi tur hian ka erawh in buatsaih lutuk lo a, han hamhaih deuh hlek te kan nei deuh a. Mipuiin a min beisei dan lai hi chu in hre tho a, heng lai te pawh in ṭin ka ring a, lunglei te phei hi chu kan party innghahna a ni a. LMC inthlan atang khan kan party boruak kha a lang raih mai a, tin Mizoram mipui ten politics kan thlir dan laia pawh hi Lungleiah khan a langin ka hria. Kan party kan thang duang hle kan inti a, a tu ate mah khan LMC ah khatiang tak khan kan chak ang tih kha kan beisei pha vak lo a ni. Mahse kan han solid a, kan solid a. A vain kan han la fai par mai kha kan lawm em em a, a phenah khan eng nge ni inthlan tactic ah khan engdang strategy nge awm tih kha kan ngaihtuah hman vak lo a ni. A hnuah khan kei pawh kan zir chiang a, pawisa len zia nasat zia kha khati chunga kan chak si zia te kha ka ngaihtuah a, tun inthlanah pawh khan, Pawisa leng nasa em em a ni. Keini bialah chuan Minister zira kan khing a, Tlawnga ka thlen ka ka chen chuan ka tling ang ti mai kha a nia. Pawisa in lei tling thang kha an nia, tlin pawh kha a inring khawp mai a. Amaherawhchu i kan han inthlang a, Pu Zira tena min phak lohna kha chu sang a chuang a ni tlat a ni. Chu chuan enge ni a entir ka tih chuanin inthlanah khan pawisa eng ang pawhin seng mahse mipuiin inthlanah awmzia nei turin an ngai tawh lo. Pawisa an seng teuh a, pawisa lo la tawk an awm mahse anmahni vote phah nan an hmang chuang lo. Chu chu kan inthlan tun last election ah khan a tharin ka hmuin ka hria. Kum dangah chuan pawisa nei te chu an lo tling deuh thin te pawh a ni. Pu Zoramthanga pawn pawisa te chu kan nei, Saski scheme te, mla fund te, party fund te, Mizoram budget atangin kan thei thei kan chhuak bawk anga pawisa hi kan ngah. Zpm chuan puk tur pawn hmu lo ang, Congress laiin an opposition rei tawh an nei bawk si lo, keini chuan kan nei a tia pawisa kha tlit nana hmachhuan a tum a ni. Hman pawh an hmang na ngiang reng e. Amaherawh chuan tlin phah chuang lo. Chu chuan pawisa thil tih theihna hi Mizo mipui ten kan kham tawh a ni tih hi a ti langin ka hria. Khawimaw laiah lei thei a mual mual chuan lawm mai thei, amaherawh chu tlinna khawp hi chu a inlei theih a inlei tlin theih tawh lo a ni tih hi a langin ka hria. Tin, kan politics khelh dan te pawh hi a sang a tha ka ti. Tun hma dawt a uchuak tak taka inpuhmawhna, insawiselna ang kha a tlanna a tlan tlat tawh lo. Joint platform te kan nei a Aizawl lamah chuan candidate pathum ten minute sawm te 15 te thu min sawi tir a. Chungah chuan kan party policy ngar ngar hi ka sawi a. Party dang te hi chuanin ah mi an bei a ni. Personal tak ka inbeihna te pawh a awm. Amaherawh chu chung chu mipuiin an hning tlat. Mipuiah a tlan a tawh lo. Chuvangin kan politics khelh dan hmang pawh hi a danglam ta. Candidate te vantlang mithmuha tha ram hmangaihtu nia kan hriat te kan hotuten an thlang chhuak a. Policy sawiin thei patawpin kan campaign a, tichuan an tling mai a ni. Pawisa leh therhlo hmanga inthlem leh inlei a kha an tling tawh lo. Chuvangin kan politics khi thlir dan te pawh hi a danglam chho tawhin ka hria. Chu chu tun inthlana lo lang sar em em mai ka hmuh chu a ni. Chuvangin kan rama politics khel dan thianghlim kan chaw lut a, chu chuan min kai hruai ang a. Sorkar leh tur hian kan sorkar leh tur leh sorkar lo tur chu kan sawi lawk thei lo ang a. Amaherawhchu kan nihphung pangngai kan ni a, kan opponent te an chak lo viau chuan Harsa vak loin a sorkar leh thei mai ang ka ring. Tin, kan sorkar ina mipui rawnga bawlna a hnathawh danin a zir viau bawk ang. Pangngai taka kan kal chuan kan opponent te tan hian chance a awm lo a. Congress party chu an president ding lai Pu Lalsawta'n election politics ah ka tel tawh lo ang a ti a, Congress chu a bansan lo ang a mahse president nih pawh tum tawh lo a, president nihna te an inchuh chho dawn in niin a lang a. Mnf party a ni se Pu Tawna leh Pu Zoraman kan ti tawh lo ange an ti bawk sia. Chuti ni chuan leader thar an inzawn ve angai a. Keini chuan leader pangngai kan nei a, tha takin sorkar a kal bawk ang a, chuvangin kan opponent te chak loh avang te, zpm hotute hnathawh that avang te pawhin inthlan leh hi chuan kan sorkar ang tih hi a rinawm tlat a ni. Tin, inthlan hi kan hmachhawn chho mawlh mawlh dawn a. Local Council inthlan nakum maiah kan hmachhawn anga kuminah MP inthlan kan hmachhawn dawn a ni. Nakumah Local Council inthlan kan hmachhawn anga Aizawl lamah chuan Municipal Corporation inthlan a ni chho mai leh mai dawn a. Kan ti zawnga heti lamah pawh Municipal Council inthlan kha a hun chho ve leh mai dawn emaw aniang a. Chuvangin inthlan hi kan hmachhawn mawlh mawlh dawn a, chungah chuan kan chak a tul a ni. Tunah chuan sorkarah kan chak ringawt mai a, MP ah kan chak ang a, a pawimawh em em Local Council ah kan chak a ngai a ni. Tunah pawhin Local Council ah hian Kan manifesto ah hian Local Development Committee din te kan an tia, a guideline te kan la buatsaih chiah lo a, kan din ang a. Chutah chuan Local Council te hi an dah zero thei vak lo. A tlangpui thuin Local Council hruaitute chu party dang chan ten lo chang deuh a. Thil tha tih duhna ah party hi han dah tha viau dawn mai la a dah that hlei thei lo chin hi a awm a. Zpm hi kan ni miau si a, chuvangin kan party chak kha chu a pawimawh a ni. Kan inhruaitute, kan wing hrang hrang hruaitute, heti laiah kan sub headquarter hruaitute hi patawpin kan tangtlang a, boruak tha hi kan nei chho ang tih hi kan beisei tlat a. Tin, kan minister te, kan rawngbawltute pawh tawngtainaah te hria ila, Chakna nei tur te, finna nei tur te, remhriatna nei tur tein Pathian hnenah lo dirsak ila. Heti laiah Lunglei khaw mipui ten Lunglei North ah te, Lunglei South ah te, Lunglei East ah te, West ah te, Hnahthial ah te mla in thlangtling hi a ropui headquarter hmingin lawmthu pawh kan hrilh cheu a ni. Chu chu ka sawi theih tawk mai teh se, ka lawm e. A thusawi ngaihthlak a nuamin thlamuan thlak hle in ka hria. Awle kan Minister duh tak lo ding se hei Zonu ten thil pek hlanna hun an nei dawn a, tunah hun i lo siam ang. Aw chumi zawh thalai lampang pawn hun a rawn hmang dawn a ni. Hei Pathian leh Pu Thianghlim leh Kristian Pu hi Southern Headquarter a tlawmin hmingin lawm takin ka hmu a ni. Aw tunah tha lai lam. A lo awm hle mai. Hei kan tha lai te kan zonu te min tuam mawi tu tak tak te an ni a, an ngaihtuahna a fing fel fai a, tin kawng engkim program kan organize reng reng ah hian hei kan kut ke tak tak te a ni tih kha kan han puang nawn leh a ni. Tichuan kan tha lai te leh kan zonu te pual khan kut inpeng leh vek teh ang.